chon thanga thil ton kumsang ni pani khan mami district chunga khopakata kapuin contract na amua an khoram chunga kutna thok tu te tranpuina turlam thil ani atamjok chu cement work lam ani wangin na thokpo kanom nuala zan kan riana tur tan buk lian takin kan sa abana ruwa kan manga abangle achunga dap malkalata baka silpolinin kan khule vek bok erong bolna tan kan buk pia dewa chauka ahranin kan siam tela kan ria buk nen hianin ain side oreng ani kan na thona tang hianin tut lui alavak lava sangha te po kan man zeu zeu thina lui sangha tharla tak han e chu aman la thin le kar to ba hianin kan na tho pui te chu kholama chol ni mang turin an ho thina man ruwa kanin da nem sia abo mai a hlau om thin awangin ka hove pe lo thin bok nen kan man ruwa ho chu kalau veng thin ani February tlatir chol ni ma saber ania inrin ni tlai kan na tho banin karia pui te ho chu kholama chol ni mang turin an kal le hloma lalnia chu akal ve pe lo wangin kan panin buk kan ngak ta ani zanria meatan sangal sarep claim kan la nei chu kan chuma kan zu up tuitling chu erong bol pain kan in boka kan ti mel lai chuan kan pia deuh loka hian sakhi aron huk tapap pop mai ria buk lama phein silai kavalawata ipte pui le chempui lain sakhi huk na lam nia ka ria ta chuan ka kalta ani ka thilin khanin ka lu chu tlem chuan atikai ve deuh chia ya rui tia soi ture ro kan ni lo thong ka omna che vel hi aram ala thakhup maya ram satlan chi thing ala tama sakhi le sangal an la tam le sakhi huk na borvel nia ka ria chu ka batlenga sathom ngai changin ka han hoi kual vela ka pia deuh lok ka omna tanga lam som ni thaor tura chuan mongkung lian ang reng tak a oma chulama chuan ri ka hreta thom dim takin ka pel phea mongkung nena kanin kara chuan mual pong deuh hi a oma mongkung chu ka mu theina in a hnuai lam ka mu kim theilo ani a bul lam lan theina chin ka vatlen chuan sakhi hianin mongra tla chu alo tlan mal mala ka thom hria ni om tak hian a ke khaiwa hian hoi pirwa mai ka thom a hria chuanin a tlan thut ka hlau sia ka ke po cheprem lo chuanin ka en ringa a reilo deuh hnuah chuan a ngai a thale ta niang kalkual pa chuan a ei zela silaya ka phak reng ani to ka tran mun chu arem chi alo wangin ka ke kan cheprem tur chuanin lung ka tilum palta chu vel le ka in rin ma in atlan ta dai mai sakhi hi lau taka an tlan chiat poin a ngai a that deuh china chuan an lo tla le mai thina a lo tat le mai be sein a kal na lam chu ka chui phei ta zel ani atla don ruai to a ngon nuaya phei chuanin a thim chu ani deuh to mai thui deuh tak ka kal nu chuan ka malama chuan thom ka hria ding mewin uluk farhanin ka han ngaitla a thoha vei thok harsa titak an thori bor ang mai hi ni in ka hria reideuh hnuah phei chuanin
a room tel ta boka chu miri ka hria ta tanga minute ni om vel leka chuan ka pia deuh maya hian sathawm ni om tak chu a ri le ta boka a thim deuh riai ruai to nen kan hoi kwal vel poin engma ka hmulo sakhi kha alo tlale ani takin ka torchlight chu ka me en mai chuan a tlan le dai ka hlau sia uluk takin thawm chu ka ngai changa thori le rumri bok kha ka hrele thin ka torchlight chu ti engin sa omna lam nia ka riat chu ka han ena a tlat na hnu ni om tak chu a fai hluawa sa chu hmuh tur a om lo ka che vel ka chhun phak chin ho chu ka en kual ta veka chu ti lai chuanin ka ding lama chuan a ron ri chho buana nim te chu a ron ton rina sa hle a lai ta en chung chuanin uluk takin kalo tina a ron lan vel le a ka tum kani a rei vak lo nuwa chuanin thawm chu a re le a engma hmuh tur la chu a om lo chumi hnu lok chuan ka chung lamah hian sava thawm ni awm tak hi a ri phara chunglam chu uluk takin kan en le a ka chhun en thu chuan thawm a awm lova leilam ka chhun en le chia tin a ri le phar thina muani ka ring rumri bok kha a kha tokin ka hrele thina ka omna che vel kan kal kwal poin mihring hnu ma hmuh tur renga om si lo hua thim hle to si a hanrin pel mai hanrin pel mai chu ti chin ka hrebok si lo chu wang chuan tlam lama chuanin ka let le santa ani zanria kan han eya batila chu kan chit lai pakhat chau kan lo nei to a zanria e khama chuan buka kan tluzala kan batti po aral chu ani tamai tlamang lai ani wangin athim hle a muthil zui mai tumin kan mu tha a ka torchlight chu kalu khambula da in kamu hil zui ta kamu hil lai chu eng thome mo hianin min ti hara buk ko ta chuan ari reka sazuani karinga muthil zui le mai ka tum lai chuan buk chung chu aron ridot mai aria tang chuanin ron chim tlamai om ani ka light ka chu wata kan met eng dona a eng thei ta der lo lalnia po chu aron hara enge ni aron tia ka hrelo ka light a eng thei bok si lawa ka tia buk bang chu dable silpolin ani a phelsepa vuak ang hianin ari hlepa a kual zat boka eng thak chu ni mo ti chungin kan tho luaya a thim na samai si kalai chu kan beng deuh noka aron eng theita a chuti lai chuanin kan chau kalama thawm chu a in sona chulam chu kan pana kan ria buk chhunga tang hian alu na kan siama chuta tang chuanin kan lut ani chauka kan han lu chuan thawm chu a re le dai mai kalai chuan kan han en kuala engma hmuh tur a awm lo torchlight chu a thim le daya kan ben nok poin a eng thei ta lo chauka chung chu aron ri popa a bang te chu a ri kwal zata thuka kan thing thol chu lalnia chuanin a han la a alo la nung tha a pona chuan chuakin a han vai eng popa engma hmuh tur a awm reng lo a rei deuh tak kan han ngai changa thawm kan hrezui talawa
mei chu kan chem nung thale a ai pa chuan kan ti tia chu ti lai chuanin hlai lama ka sakhi pel na lama khan nima in ka hria si hal u ang tak ma the si hal u kan hria thin nena in ang si lo hi aron u tawak vak maya lal nia hna chuanin si hal u ni in hria em ka tia ani po chuanin chu tiang anga si hal an u kala hremia lo ati ve boka mi hring rak thawm te po a ang lek lek ani thawm chu a rei lem lo thunga thingpui sen hang te dom dunin kan thu ta renga kan buk le a che vela thawm aron om le kan rina wangin kan muzui mai lo dar som vel thleng kan thut nu po thawm kan hriat tak lawa chuan mutzai kan rel le ta a buk sira kan da plui da khom chu ka hre chuak thuta ka tor slai ta chiang lawa wangin mei cheratan ka vasiama tel fel sa vekin khonvar tuinen kan mutna bula chuan kan chhop ta a kan muzui ta thawm are hle a leihrik ramri tele zanlam sava ramri bak hriat tur awm meuh lo kamu hil chu thil ri hum hianin min ti hara thawm dang a awm lo wangin chu thawm chu a chiang hle ruah sur tur a ral khat atanga a rawn ri buan puan ang mai hi ani a khodur po awm si lovin ruah chu a sur ringot dawn emmawni le ka tiril ruwa ka thawa ka lai tar chu tal engin ka bula mei chher le khonvar tui chu ka la a pawna chuanin ka chuak ta a ruah mal tla engma a awm lova mei chher chu ka hal kai thuaya mei chher kenga kan din le chuan thawm ka hrezom le tamia si lo ka mei chher buai pui lai khanin chulama chau chuan ka ril rum ka lo da thawm ridang ka lo ngai ven zui te chiam lova a re lai re reng ka hrelo lal nia po chu a ran tho ve a thawm a awm lem ni a ron tia ruah sur turang mai ani a ral le lama tang sawn a ron ri buan buana en chian tumin mei chher ka han la kaya ma se a re zui le ta dei mai zanin chu eng bizia emoni zan tam kan riak to a zan danga po ma ni in buk ka ngak fawa eng ma thawm dang lam ka hringai si lova angai na ka hrelo hle mai ka tia ani po chuanin kan thawm hriat la chu han pu tur tak ngial po a awm ho si lova in chungri te po kha sa zu han ti donila an tlan khut thawm emo kan vela an che thawm hriat tur awm zui mia lo thin si a han pu tur ber po ka hrebik lova ema ni tal kan la hima a zia awm viawe atia kan lu zui le ta ani kan lu le nu chuanin kota hian me pui chep ta vakila a eng wow chuan thawm ron awm le huna po mu awl sam deuh ma na ti karil ruwa lo oma lal nia hna chuan ka soya ani po chuanin a poi hlei nem alo ti ve wangin ka chuak le a buk sir dewa thing tum le mau phel te chu kan da khoma mei kan chem ta a al try in a eng tha le mai redo te kanin ailum nu chuanin kan mut santa ani kan mut ma chuanin amma a kan hriat ang in chunga ridup ang kha aron om le a voi thum lai thil tla ang mai hian a ridup dupa man mo takin kan tlan chuaka buk chunga chuan eng ma mu tur a awm lo mei cher chu chikai le in buk chu kan kal huala sa emo
sẽ su thô mê mô khía tur aom lova chu tiang lam chi reng mu tur aom hek lo an han mut le nu chuan thawm kan hre zui talo ani atuk chol ni zan a po kan pahnih tho chuan kan riak le a engmah thawm kan hre tawh lova kan thian te lo haw hunah pawh hriat zui tur a awm talo tum khat chu kan thian te pathum an in rut phura kan hna thawh zawh dawn lam ani tawh bawk nen sangha rep hon te pawh a tha lawm tin zan lamah tut luiah chuan len khang zar turin an kala hlawh chamin an rawn haw a lui dungah chuan mihring rak ruai thawm a awm deuh reng thu an rawn sawi ani kan thil tawn te nen kan han meh bela engemaw tak zawng a che ve thin ani ngei hi kan ti tlang ta a hu ho variak kan ni boka lo ero kan hlau lem lo mani chau chuan ni la a lo am viau ta ve ang le chỉ trong kha ni le se ngaitla tu ten ngaitla lawm kan ti zong ani le ni lo te comment lama te han soila ngaitla tu te zinga la subscribe lo te kan omani chuan khongai takin min lo subscribe sak ve turin kan ngen bok chewa min lo ngaitla sakawangin tin lung takin in zawai chunga lawm thu soye lawm e